Thil mak le hlauhawm episode 21 tuntruma chuan The Conjuring movie phena chhungkaw chanchin hi kan ngai thla anga en tu tena kan hlut dana zirin The Conjuring part 2 England rama thil thlengkha ti chu ale kan tum don ani ole ama sain ka video te min lo like saka ka channel min la subscribe lo tu te zong zong ten khongain min lo subscribe sak le ram don nia The Conjuring movie hi mitam tak chuan thlakhrang movie mu number ang hialin an soi ome achan pakhat chu he thawnthu hi atak tak be chana chan ani wang hi ani arin om The Conjuring thawnthu hi chhungkaw pakhat an in luah tharhrangin ati boi chanchin ni in an chhungkaw chunga thil thleng hi a thawnthuwa an chan ai dai hian arap thlakin an nasa zawk dai ni in an soi Rosara le Caroline te chhungkaw chunga chuan eng thil chi nge lo thleng The Conjuring movie phena an chhungkaw chanchin hi ilo thlirin ilo ngai thla hau teng u kum sangka zakwa somsari khan Rosara le Caroline te nupa chuan kholian lutuk lo Rhode Island anti maya chuan in an leivea in thar an han nei ta chu an hlimin nuam an ti hle ani amai ro chu he in thar an han lo lut chu mumang rama po kan hmu du lo top tur an chunga chuan alo thleng ta ani he in thar an han lo lut chu thil danglam em om poin alang lo thil danglam a omani ti an hriat nama saber chu an khuwa ami mi then khatte chuan in chhungkwa in lo him jok nan zana light hi off lovin on rengang chu anti atranga hunrei po aliam ma chuan an in lo lai chu an chhungkwa chau chuan an lo lo ti an hrethiam tamaya an in lo chu thla in a chen chilani ti hrema se atir chuan thil han hlo em tur om hran lovin an khosa ve zela huna local ve zela an man ruwa tele an bungro then khatte chu abovin an da na ni mi lova hian alo omle ringot zel mai ani an chhungkwa chuan ilo da tha ami in lo da sonami ti in an in zo chen tamaya an chhungkwa mi maltin te chuan anti ani lo thu an soi zel boxia thil om dan chu amakin arap om tul tamai ani Roser te nupa hian fanu hlir panga nein Andrea, Nancy, Christine, Cynthia le April te ni in an fanu upa ber Andrea soidan chuan he tha hi atir chuan asual lem lo ni in asoi an mani en kol tu ang meya ache thin thu te khuma te chuan an mut donin aron tlo thin thu te le an u naw mang that nan an chala chuan aron fo thin thu te asoi ani Andrea le Cynthia phei chuan he tharim hi an hrang hle ani ome an nuin aron fo chuan ivory sa bon rim namin zan laya ron fop thin tu rim ero chu theile pangpa rim anam thin thu an soi ani he thla hian har satna a thlen lutuk lem lo awangin atir chuan enga vakma an ngai lem lova ma se a reitial tiala a che dan po a thlak ta hret ani an fa te chuan thil mak tak te an mu chho ta reng maya heng an thil mu te hian ati hlau hle tamai ani heta tang hian an chhungkwa chu an buai ru tariau mai ani zan khat chu no pang hau chu room pakhata an om lai chuan he thla hian an om na banga chuan ruang an om thu hi aron soi tamaya no pang hau chuan an hlau hle nge ani zan khat chu Andrea soidanin Cindy kuma alon chu Cindy i ni si ma se Cindy i o ni mi lo chuan banga ruang an om thu chu aron soile tamaya Andrea soidan chuan Cindy chu ako chunga ramhuai alut ni berin a hriat thu asoi ani he thil thlen hnu hian Cindy i chuan thla in soitura ati thu le ruang po pasari lai an om thu le soitura ati thu asoi nge ani tu khat chu thil mak le danglam tak mai hi jinglam dar nga le minisom panga chhovel chuan thlengin an chung ko member tin mai chu thil rim chhezet mai thil troi rim hian ati har tavek maya eng thil nge ti in an chauka le rum hran te chu an han en kuala ma se thil engma hmu tur a om chuang mi lo ani
Thil chu atu omlo zong chuan he ina hian a thleng chho chamchi tamaya tu khat chu nu ber kerolini khuma amu an har chu meiche pakhat mai khu tlat hi abula alodinga he nu hian he in atang hian chuak ngal ro thi na le mang an na in he in atang hian ko chuak don cheu ani aron ti tamaya nu ber hlau lutuk chu a khur zoi zoi mai ani he meichia thla ruma ron in lar hi an rin dan chuan doi thiam nia an ngai bat seba thayar ni in an soi ani an riarin dan chuan he thla hian he ina ho tu nu ber anga in ngain anu kerolini chu huwa in aron vauta thin ni in angai ani atir chuan he thla hian mi tina zongin achelem lawa ma se hun reilo te hnuwa chuan chhungkhat nu ber chu aron beita chiam chiam mai ani ataksa te chu soisa in ako chunga te chuan lutin ama le ama te chu a inti na tir thin ani thil dan hi arap thlakin annun na hialpon atur mai dona alanta ka wangin eten Lorraine Warren te nu pa chu Patnam Connecticut a lecture pe a an omlai chuan an chung ko thian nai vai tak Barbara chuan an chung ko chanchin hi alo hril hlau maya Patnam Connecticut hi an chen na atanga minute somthum kalvel chawa la ani nge ani Mrs. Lorraine an chanchin alo hriat chuan thil thlen na hmun chu tlo atumta ani Mrs. Lorraine soidan chuan he an in chung an lut chia chu dark force sual thim na tho a nge ani ti a hriat thu a soi ani ama sabera chuan an chen na in chu then thiang hlim an tum phota hemi nu hian he ina cheng thla nia an ngai chu biak an tum le ta ani heta hian kerolini ti lo zong chu in chung lama turin an ti nge ani in chunga tanga thoman lo hriat danin kerolini chu trong mak tak le tri bai tak tak rap tak chuan atong ni in an soi andria chuan anu chu a thutna tanga ron kangin he thla hian banga te chuan avom be ni in a soi tun thleng hian Mrs. Lorraine chuan hemizana thil thleng hi arap thlak em awangin ala soi thadu lo reng ni in an soi ani he hmun hi Lorraine te nu pa hian huneng mo chen nuwa vakal le in an vatlo le a ma se thil thleng hian zia omlam ala pan thei chuang reng lo ani The Conjuring movie kan en chuan no pang ho chu in bi ruk siakin an omna an hriat thei nan kut an beng thina ti in khata thil thleng kha arap omin atri bai hle nge ani kha kha thil thleng kha rozara te chung kwa no pang ho in fiam na a lo thleng tak tak ni in sinthia soidan chuan hemi tum hian thingrem in hongsa kalna to lawa chuan abi ruk thu le chua le an tum chu a chuak thei ta reng lo maya minute somni chung lau le mang ang taka a nu in alai zon no Nancy chuan aron hon sakta ni in asoi thilmak ve dau mai pakhat chu he thla hian ti hrir omin ti hlau hle ma se rozara te chung kwa hian chu san zai an rel chuang reng lo ani he an chen na hmun farm chau lo hi chu eizon na an nei bik lo awangin an chung ko thil tonin zir lo hle ma se he in chen na chu san hi thil har sa tak alo ni ve le zel bok nen nuam ti lo tak chung chuan he hmun rap thak tak hi an la chun zom zel ta ani kum sangka zakwa somriat kum khan an van naya siamin an farm ram ekar zanhi laya zau chu an hral thei hlau maya an ram an han hral fel thei chu Georgia a pemin kum som chung zet he hmun tri bai le ngai lo taka an lo to na hi an bai santa ani The Conjuring movie an chan le don hian an chung kwa hi an som ve le a ma se an nu kerolini chuan he an thil ton hi an sat to ema wangin hriat bel le mu bel adu to lo thu soin
in lama lo om chu a thlang ta zawk ani he movie an channa hian Andrea chu kalin an interview lai tak chuan thlina tak ron thothutin an interview lai po aron ti buai hial ni in asoi ani heti hun lai vek hian annu Caroline ina ompon he thil hi lo tong ve in thlina tak hian lo chem thlu in a khel ru ati tlia pha nge ani he an thil ton zo zai wang te po hi ani ange an zawai mai chuan thil mak le danglam tak tak hi an lo tong fo mai hi ani ome he an in hlui hi kum enge mo chen chu lual lovin a ruak nge ani tuna he in lu mek tu chu Norma Sutcliffe ni in he nu in asoi dan chuan ke pen thom te thil eng pol mak tak mai te room danga mi in be thom te a hriat thin thu asoi ani The Conjuring movie sangni som pathuma unreleased khan mitam tak chu he hmuna hian rongkalin an ron ti buai fo tameya he in nei tunu Norma Sutcliffe alom lovin athom lo hriat thin asoi te chu suit le in thil engma a thlen lo thu asoi le ta zawk ani Norma Sutcliffe in hetia athu asut le tamai hi mitam tak chuan mi puin an chim buai lutuk aningin athu asut le mai ni in an ngai a movie a khachuan doi thiam nu khan afa chu ramhuai hne na hlanin he Rhode Island farmhouse a hian a in ok lumta ani kha ma se atak taka chuan batseba thayar hi doi thiam ni lovin mi hring pa ngai ve mai ni in an soi pasal nein fa po pali lai anei nge ani batseba hi stroke awangin kumsang kha zariat somriat panga khan aboral ani Rosarate chhungkaw khan he ina hian kumsom chhungte meu mai an lo cheng ani ya ngai tua mai po hian ara thak dan tur chu suang tua thiam phak bak ani ome nang nila engchen nge ichen ngamang le